video masa kan tarlan to angin nimin April ni som paruk cholni khan an ko na angin CBI office Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal line lana Delhi Sarkar zu Jordan policy Delhi liquor policy eruk na oma pu na thubuai ka hnoya CBI hian Chief Minister hi darkar ko chuang lai zo na han lo zo ta chumi hnu in reng zui lovin an chuale ngal CBI office atanga Chief Minister chua ani rual hian Delhi police station an hren be Aam Aadmi Party leader ho po chua zui ve han ni ngal bok CBI office atanga ho in Chief Minister hi achen na in kota chanchin bumi ten an lo nga ka chuta chanchin bumi te ma thu soi toy te chu tu na lo ngai thlang an mi ko angin voin khan CBI office ka va in lana chomadar som pakhat atanga zandariat le chan ve thlengin darkar kuale achan ve chung zo na min lo zot masaberin voina zo na min lo zot tu le min lo dong song tu CBI officer te chunga thatak le za taka min lo don sona min lo mi khua lawangin lom thu ka soya an zo na nei ang te boruak muan om tak hnuaya min zotin in za ton takin kanin ma chona keipo in an zo na zong ka chang vek jinglama ka soi to ang khan engma zeb ruk tur kan nei lova chuwangin ka thil riat ang thatakin ka hril hlom voina an zo na min lo zo ho atangin he an mi pu na Delhi liquor policy hian ei ruk na lian taka om an ti hi alem le phua chop liao ani ti ka hria politics thila in be na bolhlo mai ani ti ka mu Aam Aadmi Party hi dikna le rin om na nunpui tlat tu kan ni chu kan party in nga na le kan thupui berani atrula ni chuan kan thi in kan ral vekanga dikna le rin om na ero kan bosan lawang hetiang party kan ni awang hian min ti bolhlo min ti bal anchak em rin om lo le an ma ni anga diklo ve thin anga min lan tir han du ani tin Delhi na thatak tak kan tho Punjab po kan tho chan le mek ang na hi an thok ve theilova school thra te han siam ve thiam lo Gujarat kumsom thum chungin school pakhat po an siam lova kumsom panga chungin Madhya Pradesh an siam hek lo kan na tho ang an tho ve theisi lo wangin min ti mual phowa kan party hi ti chiat le me mi vek an du chuti lo chuan mi in Aam Aadmi Party na tho ang hi engwanga thok ve theilo nge in ni ti han zo zel an hlau ani ma se mi puite hian kumsom sari panga chunga kan rama thil thleng ngai lo tam tak Delhi thleng chho me kani ti an hmu awangin chu thu chu rampuma thang chuaka chaktakin Aam Aadmi Party hi rampuma dar zau zel ati rin Delhi sarkar na kan siama ahnuwa Punjab kan siam le tuna chuan National Party kan lo ni ve ta hialani kan kalna pianga mi puite be seina siam saktu le ti hlotlin saktu party kan ni zela BJP hian Aam Aadmi Party ti chiata ti chimi andua ma se chu thil thei ani lo ramchung mi puite hi kan laman tang tlatani tia soi hnu in chanchin bumi te tan zo hun na siam saka eng tenge CBI chuan an lo zo che tia chanchin bumi te zo na changin Delhi liquor policy an duan chan le an duan dan te an duan hun lai sang hi som ni atanga tun hun thlenga thil kal chhodan zong chipchiar taka han lo zo thu le zo na somnga paruk vel an lo zo thu Kejriwal hian a soi an ko le hun tur che han hril lok che em ti le an zo na zo che atangin he khesi engtiangin nge I hmu tia chanchin bumi te zo na changin Kejriwal hian CBI nan office kal le tura riat tir na man pek chhun zom ri lo thu asoya he khesi kheslem le phua chop liao ani Aam Aadmi Party le Delhi Sarkar in thil ti diklo anei ani ti soi turin CBI hian a fin fia na engma tin thertiat po an nei lo tin a soi bok chumi hnuwa chanchin bumi te zinga pakhatin naktu ka special assembly session kawin tum niin kan hria ma se lieutenant governor in chu dan kal ani thu a soi ve thunga engtin nge ni ang special session chu in nei thei ni ringem ti in a zota
kan special assembly session ko hi cabinet pompui thlap ani awangin engdan ma akal lova Lieutenant Governor pompui na le phalna kan mamo heklo Lieutenant Governor hian kan ramdan pui le assembly in kai hruaina te hi chiar ve thin se a thang ani lo po in chutiang lama hriat na nei te chu thuron petu atan tala ruai thin turin voi tam tak kalo hril to sin mole ti in Kejriwal hian nui chungin a changa special session chu ne nge yan tum thu a soibok Chief Minister soi ang nge in vo in thotan ni April ni som pasari hian Delhi Legislative Assembly special session chu ko ani a chuta chuan Chief Minister Arvind Kejriwal hian Prime Minister Narendra Modi ne na anin kar thu le tunlai kan ram politics a thil thleng mek en tirnan thon thu nui zat thlak taka soya chung te chu atru la ni chuan nidanga mizo tonga da chua le kan tum don nia tunatan chuan heti chin hini le report se next video en mu le theu kan tum don nia chumi ma chu mang tha le ri vek phot ule